Ka zawhna star question 22 na Taxation Department Minister zawm tak chhan atan ena khawchhak atanga Mizoram kaltlanga kuva rawn lut atangin Mizoram sorkarin chhiah a la ve em? Bina a lak chuan kuva bag khat atangin engzat riat nge a lak tih a ni a. Member zawm tak Pu Zodintluanga Ralte zawhna chhanna chu hetiang hi a ni. Khawchhak atanga Mizoram kaltlanga kuhva rawn lut atangin Mizoram sorkarin chhiah a la ve e. Sorkarin GST a lak thin hi GST dan hnuaia in register sumdawng te hnen atangin lak a ni. Mizoram chhunga hral a nih chuan GST hi Mizoram state sorkarin a chang ang a, Mizoram pawna hral a nih chuan GST hi a hralhna state sorkarin a chang ve thung ang. Zawhna bihna chhanna chu kuhva bag hi chi khat chauh a awm loh avangin a bag ang zawnga ret hi sawi theih a ni lo. Tunah hian kg khat cheng 40 a hralh angin sumdawngte hnenah hian GST kuhva roah hian an pe a, GST ret chu 5% a ni. Pu Speaker, Mizoram kaltlanga kuhva rawn lut a hi Mizoram titi a ni a, kan social life a khawih nasa em em mai a, khawchhak lamah chuan khawchhak lam zin nan pawh motor lian tam lutuk avanga zin hleih theih loh te, kawngpui a ti chhia tih te leh kan champhai lei let hmun te pawh go down atana thahnem tak hman chhoh a nih mek thu te kan lo hre thin a. Tin, chumi piah lamah khaw hrang hrangah Kawng laiin Tiau kam atang Burma ramah kawng lai chawpin an rawn luh chhohna te an sial a, kan environment tam tak a ti chhe bawk a ni tih te hi kan hria a. Chumi rual chuan Pu Speaker, kan Assam Rifle te hi engatinge mnf sorkar hnuaiin a inlulin em em le ka ti thin a. Hei tunah pawh hian Assam Rifle hi nge thu zawk Mizoram sorkar tih pawh hriat loin he kuva tawlh chungchangah hian a awm a. Nikum lamah khan Siachang kawnah Police escort lai te pawh Assam Rifle ten an man sak thawm te pawh he house awm takah te pawh sawi a lo ni tawh a. An duh duhna hmunah check post an siam a, mipui an ti buai em em a ni. Tin Pu Speaker, he kuva sumdawnna atanga tukin zing maiah pawh thuthang kan hriatah chuan Phunchawngah pawh Police te silai te a puak an ti a, hei hi nakinah kan Home Minister tho ni a, kuva phur atangin number four drugs an man a an in um a, chutiang ang thu te chu kan lo hria a. Chutiang a nih vang chuanin Pu Speaker, kan rawn zawh duhna chu, ka rawn zawhna hi khawchhak atanga Mizoram paltlanga kuvarah sumdawnna hi Mizoram sorkar hian chhiah a la a nih chuan dan anga sumdawnna a ngai tihna em ni tih a ni a. Tin, Assam Rifle te hian kuvarah sumdawngte atangin chhiah an la ve em? La ni ve ta se sorkar laipuiah engzat nge an chhun luh tawh tih min hrilh theih chuan ka lawm ang a. Tin, a pathumna chuan Malaysia leh Indonesia atanga kal tan kha Mizoram thar chhuah angin Mamco-in certificate dik lo an siam sak a, phai lamah an thawn chhuak tih te hi thu dik a ni em tih hi kan Minister zawm tak hian min hrilh thei se tih ka zawhna a ni e. Pu Speaker ka lawm e. Ka zawh belna chu Honourable Minister of Taxation Department chhan tan hemi ka star question number 30 na hi Pu Speaker a chhuak hman dawn loin ka hria a, hei hi kan Minister chhan tur tho ni vangin a inperhsan deuh na a kan zawt ange. Champhaia Taxation Department Staff Quarters sa turin hma min laksak thei em? Hei hi Champhai hi kan hriat angin District ah pawh lian pawl ve tak tin sumdawnna pawh tha tak a ni a, chuvang chuanin staff pawh engemaw zat an awm a, GST leh engkim an khawih a, chuvang chuanin quarter khi an neih loh vangin a buaithlak a, khi khi kan Minister zawng tak hian quarter min sak sak turin hma min laksak thei ngem tih ka zawhna a ni e, ka lawm e. Pu Speaker, ka lawm e. Taxation Minister zawng tak chhan atana ka zawh belhna te chu kum 2020 leh 2021 Financial Year chhung hian Myanmar atanga bungraw lo lut atanga GST lak tlingkhawm engzat nge tih kha pakhatna a ni a. Myanmar atanga bungraw lo kal hi Zokhawthar a lo luhin Custom hoin import charge an la a. Tin, Zokhawtharah vek hian ka hma kan ngaihthlak ang khan sorkar leh Assam Rifle ten pawisa an chawitir ve leh tho niin a lang a. Tin, Champhai Land Custom hnuaiah Custom Prevention Force ten an la bawk a. Tin, Champhai hnuaia awm tho kawl kulh ah lak an ni leh a, lak a ni leh a. Tin, Seling-ah Custom hovin an lo la leh bawk a. Tin, chumi piah lamah Champhaiah GST lak a ni a, Keifangah hian GST lak a ni bawk a ni. Hei hi mumal deuh zawkin sorkar hian Myanmar atanga bungraw lo kalah GST a la ro ro a, sumdawng mite hnenah chhiah a la ro ro a nih chuan a kalpui thei angem tih kha ka zawh belhna a ni e. Pu Speaker, zawhna neitu member zawm tak Pu Zodintluanga'n kuhva a sumdawnna chungchangah Mizo mipuiten kan buaipui a, kan social life a khawih nasa a ni tih kha kei pawh ka hriat dan a ni a. Champhai chhe velah chuan kan official ten an sawi dan chuan zanah kuhva hian load deuh ber a, mi pakhatin zan khatah cheng sang thum atanga sang nga te an hlawh thei ni tih te thawm kan hria a ni. Tin chu mai chu ni lo a, Zokhawtharah formal trade official a awm lo avangin kuhva lo luh nan hian JCB ten hire a, tiau an pawh tir a, ral lehlamah chutiangin an ti bawk a. Tikhian pick up in an thiar a, Champhai khi a lut reng a ni tih te pawh hi kan beng a, kan hriat ve dan a ni a. Chuan thalai tam takin an zirlai kalsanin ngaihsak tawh lovin khatia inhlawhfakna tha tak lo awm ta te kha an bawh zui a, nakin lawkah chuan harsatna society a thlen thei a niang tih te an sawi a ni. Chumi kan hriat hma chuan nikum October, November vel khan kuhva sumdawng pawl pathum an awm an tia. Chungte chuan kan hotu hrang hrangte leh kei pawh min rawn dawr a, kuhva tangkhang khi min chhuah teuh a an tia. I an khawngaihthlak ve ang reng a, a vaibel chhe tel pawisa involve a nih avang chuan. Chuvang chuan a tih dan i ngaihtuah sak mai teh ang u ka ti a. Tichuan dan ni chiah lo dan hrulah India sorkarin kuhva roah GST 5% lak tur a ni. Kg khat zela chutiang chuan inchhut anga tih anga a awmna khan chutiang chuan i ti mai ang kan ti a. Chuvang chuan a awmsa clear na turin hun i siam ang kan ti a. Tichuan GST a in register ten EY bill an siam a, chu chu customer leh Assam Rifle ah pawh an tlang phah theih nan kan ti a, kan police ten kan mit kan siai a ni a dik tak chuan. Mahse chu chu advantage ah laiin Tun hnai thleng khan Burma atangin kuhva hi a la lut reng tih kan hria a, chuvang chuan meeting ah uluk takin kan sawi a. Hei hi India sorkarin vawi thum vawi li lai leh kha thawn a lo ti tawp rawh u tia min rawn request na awm bawk si a, chuvang chuan a ti tawp tur zawngin hma lak a ngai nih hi kan ti a. Khilaiah Champhaiah gate a awm pawn hetah Hnahlan laman hel a ti khan hetah kawng hrang hrangin Saitual te an rawn lut a, tiang chuan nasa takin an bei a ni. Amaherawh chu tuna kan ngaihtuah takah chuan heng kuhva rau rau hi smuggle goods a ni lo a, a thiang a ni. Mahse, ram dang atanga rawn lak luh a nih kha chuan illegal goods a lo ni ta a. Champhai lamah kuhva an ching tih kan hre si lo a, Champhai bialah te, East Tuipui bialah te. Chuvang chuan a rinhlelh awm em em a ni, Burma atanga lo lut a ni ang tih kha. Chuvang chuan eng nge mawle tan kan la anga kan theih lo ang le tiin tunah hian Police Headquarters in Silchar kawngah duty point te siamin tikhan ih hu lama lut thla tur khaw chu i dang dawn phawt mai teng tiin kan inbuatsaih lai mek a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tin, Assam Rifle nge thu Mizoram sawrkar tih kha kan thu na chin a inang lo deuh ang chu. Assam Rifle hi Mizoram State sawrkar control an ni lo va, Union Home Ministry in direct a control a ni a. Amaherawh chu check post an siamna te hi ih Free movement regime kilometre 10 chhungah an duh chuan khatah khan check point an siam anga an ti tur a ni. Chuvang chuan Mizoram sorkar leh Assam Rifle thuneitute hi kan intauh kan intauh a, a chang chuan hetah Seling bulah te an lo check ve ringawt a, heng te hi nasa takin kan object thin a ni. Tin, Mamkawiin certificate lem a pe em tih kha keini taxation atang chuan kan hriatpui hauh lo mai tih kha ka chhanna ni sela a tha ang e. Tunah khan kan Minister khan Champhai atanga Kuva rawn lut hi sorkar angin decision kan siam tawh a, kan ti tawp dawn tih kha min chhanna final a ni thei em? A, kha kha chu final leh final lo nia, hma kan han la phawt ang chu. Thut, kan inthutlukna la siam lo nge in la ngaihtuah mek tih lai kha? Chu kan inbuatsaih mek. In la inngaihtuah mek tihna? Kan inbuatsaih mek. La ngaihtuah mek tihna? Kan inbuatsaih mek a ni. Chuti chu illegal goods ni reng si kha sorkar hian he thil hi a dik lo a, Illegal a ni a, chuti chung chuan hei leh chen hi kan awm tawh a, kan hmu tawh a, kan ti tawp dawn e tih la ngaih la ti loin kan la ngaihtuah dawn mek e a ti ni maw? Hma hma kan la mek a ni. Tin, ka sawi tawh ang khan kuhva hrim hrim hi illegal goods a ni lova, amaherawh chu smuggle goods a nih chuan illegal a lo ni ta a, chu chu Champhai vela lo luh chuan khilai an ching si lo a, a rinhlelh awm em em a ni tih ka sawi a ni. Chu chu i kan ei zun mek a, hma kan la mek a ni. A Kan zawhna kan zawhna siamah hian pawh a ni mai thei e. Kan zawhna siamah hian social media chhuak leh turin kan khel lutuk thin a. Sir, fim taka sawi hi eng emaw a chhuak leh tur anga income hi kan ching a, hei hi tun hnai te thil chhuak thar a ni a, tha lo khawp mai. Chhunzawm rawh le. Tin, AR in chhia an la em? Engzat ngen lak tih te chu AR in an lak leh lak lo hi keini chuan hriatna hriatpuina kan nei lo tih kha kan sawi duh a ni. Tin, Pu Thiam Sanga member zahawm takin Champhaiah taxation an duty ve a, quarter an nei chhe khawp mai a tih hi a dik a. Khawi hmunah pawh hianin ka department chan hi ni bik em mi ka tia, police quarter te pawh hi chhe em em deuh vek tawh hi nia. Pu Nihara pawh hian a sawi a sawi a bial chhung. Marawh chu tun dinhmunah chuan Champhaiah hian staff quarter sak tumna kan nei thei rih lo tih kha ka chhanna a ni e. Tin, Pu Sawivunga member zawm takina a rawn sawi. Champhaiah GST an la, Kawlkulhah GST an la tih kha GST hi EY bill an siam hmanga lak a nia. Chutia hmun hrang hrang atanga lak theih a nih ka ring lo a, an lo la palh a nih chuan dan lo angin thil tih a awm tihna a ni ang. Umm. Engah? Aw. Tin, Champhaiah khi chuan GST collection, hei hi kuhva a ni a, hei hi Secret a ni a, hei hi thil dang a ni a tia thlir hran thei loh ni lo mah sela, he kuhva an phurh thlak lai hi chuan GST collection hi nasa takin a sang a. Entirna normal times ah chuan nuai 18 atanga nuai 20 vel hi Champhaia Deputy Commissioner Office in a hmuh dan tlangpui a ni. Mahse tun hnaia kuhva an chet kha chuan nuai zakhaw chuang te pawh thla khatah hmuh a lo ni ve a ni. Chu chu an hmuh dan hrang hranga hi a GST hi a copy hi ka nei a. Kum hnih kal ka chhung kha nakinah duh leh ka lo pe ange Pu Speaker ka lawm e. Aw le Farkawn ah Animal Husbandry, Dairying leh Fisheries ah a chhehvel khua te leh Bankers te nen hemi District Level KCC Camp kan nei a, chumi kan kal haw lampang chu nia. Chuan truck chak tak lian takin min rawn tlan pel a, pathum velin min tlan pel tawh a, palina kha kan han ti ding a, engin phurh kan tia, kuhva an lo phur a, kuhva phurh hi dan phal loh a nih vangin kan check a, way bill te kan han check a, hriat angin DC chu gate ah kan duty ve lo va, ih tlangkam atangin way bill fuh lo a awm a lem a ni tih te an awm a, kha kha a tak ngei a han hmuh kha ka duh a, an way bill chu kan la a, chuan pathum min tlan pel tawh kha kan han um leh a. Ka thenkhat kan zinga pakhat DFDO motor khanin kan um leh a, chuan an han um phah a, an rawn let leh bawk a, anni pawh kha an motor te leh an registration te kha kan han chhinchhiah a. Tin chumi mai bakah kuhva ringawt hi a ni lo aniang, contrabands te awm aniang tih chungchangah te pawh khanin motor te pawh kha hai loh hianin ih an kal zut zut a nih vang khanin han hai ve chhin reng reng te kha kan chak a, chungvang chuanin kan han hai a, then kan han theh thla bawk a. Chuan kan han zin mai mai kan nia hmanrua kan nei tha lova kel kangah te chem te maw te khatiang ang chi te han hawh tur khanin kan nau te kan tir a. Chuan Dungtlang lam hawi an nih vang khanin kan han in turn tir a, motor lian ania motor dang lo kal pass thei tur te khan kan han in turn tir a. Chuan kan zing ami lead bank manager pawh khanin motor te kha saw saw ti lai sawn an ding phen tlan bo ange a ti a. Kan zing ami a tu ber kha nge ka hre lo khan an number kan chhinchhiah vek a an tlan bo ngam nang an ti a, amaherawh chu ih panga chu an lo thih tha khan an tlan a ti mai ang, kan han um pawh khanin kan um pha ta lo va, khami zan kha chuan zankhua khanin kan zawng a, ih a tukah pawh kan la zawng chhunzawm a, khami zan pawh khanin Dungtlang Police Station leh Khankawn Police Station kha an registration he mite hi an lo kal chuan an lo kal em tih te an lo kal chuan min lo detain sak dawn nia tih te pawh kha kan han hnutchhiah a. Chuan kan let tak meuh kha chu zan dar hnih vel kha a ni a, khami a kuhva a kang lai taka kha chu ih khami kan buai deuh nuai nuai vang khanin fiah fel fai taka han sawi tur kha chu ka nei hran lo a tikhan a kang chu a ni mai a. Ih chuan Ih Sunday te a lo ni a, a zanah kan meng rei nen a tukah kan nauten motor khan zawng leh ka tih kha maw? Kan zawng leh a, an awm theihna awm zawng zawng kan zawng a, contrabands drugs emaw silai emaw an lo phur em tih kha han finfiah ve ngei ngei kha ka tum a, chuan Sunday kan hah a, ih zanah ka mu kha Monday zingah khanin ih ka pi ka PSO te ka driver te home guard ho te khan lo ding tiau a, engtizia nge ka tia, hei nizanah he mite hian kuhva bag khat ih an lo la a, an lo ru a an tia, ih bike hi a tlansan vangin kuhva bag hi an rawn dah leh a ni e an tia. Chuan naupang te chu kan han zawt vel a, tunge a lak tirtu che kan ti a. Mama tih bakin ka hre lo, ka mi hriat mi a ni lo a ti a. Ih amaherawh chu a ni tur a ni zo tawh kha naupangah kha kan thil dangah kan lo buai bawk nen ih hna kan ngah a, ih kan mi hriat chian te a ni bawk a tiin ih fiah takin Mama tih bakin ka hre lo min lak tir a, cheng zanga i hlawh dawn nia min ti, min lak tir tupa chu Mama tih bakin ka hre lo ve a ti a, bag khat chu zingah chuanin an rawn dah kir leh a, amaherawh chu kha bag a rawn kir a kha a zana an lak kha a ni em chu. Hi kan hre ta lo a nih chu. Chu chu a thil kal dan chu a ni mai. Nia, FIR hi ka lakah theh luh a ni tih pawh kha ka lo hre ve lawk lo va, kei phei chuan i a chhan chu police ten min hrilh bawk si lo va. I chawhnu lamah khan in ka hria, mi pakhat hianin min rawn hrilh a, chuan OC chu kan phone nghal vat a, Pu Thang, FIR te an theh lut a ni maw? ka ti a, aw ni e, engtin nge in tih dawn a? ka ti a, kan hotute tih dan dan a ni mai a ti a, thil zawh thui vak pawh ka tum chuang lo va. Amaherawh chu Judge te, District Magistrates te hi privilege kan nei ve a ni. I hetiang anga tu in emaw, i tu tu ten emaw FIR thei luh a, hetia Police tena min investigate tluk tluk tur kha kan ni hran lo a ni. Chutiang a nih chuan hemi a prestigious na te, sanctity neihna te hi a hliau thei ve ta a ni. I chuan engtin nge ni tiin i SP te pawh chu kan zawt a, SP khanin ah in thil tih hi a serious em a ni, min tih khanin min chhang a, eng thil chu ka tia e kuhva hal hi a tia, ih chuan e a nih tak chu ka ti mai a, ah lehlamah chuan ka lakah FIR an theih lut a va tih vak vak emaw kha ka tum hran lo va, ih hna pangngai dang ka lo ngah nen khan SDPO pawn min rawn phone a, statement i statement lak te pawh a ngai dawn a ka tia, an mahni pawh khanin hrehawm an ti a, FIR chungchangah hian hrehawm an ti a, min biak pawh hrehawm an ti a, ih chuvang chuanin ih an mahni lakah pawh tawngkam nem tak ka chhuah a, ih ka rilru chhungril takah chuan district khat a lal ve ber lakah ih kuhva dan lova sumdawngin FIR min theh lut a, chumi chak taka bawhzui an ni te kha chu ka thinlung tak chuanin ka lawm lo a ni, amaherawhchu chu khiti laia ka thawhpui te thuneihna piah lam te a lo nih deuh vangin eng nge ni reaction eng eng engmah lutuk ka nei chuang lo. Nia, vai ho kha chu vai tawng ka thiam lutuk lo vang khanin ka zawt hran lo a, way bill ah kha chuanin Mami store tih kha a ni ta, signature kha a awm si lo a way bill ah khan. Tin, ih driver ho kha tu kuhva nge in phur thil kan seize in ih eng nge ni thil kan seize in hemi seizure memo hi kan pe tur a ni ta a ni. Ih chu chu police tih tur a ni ta a, police kan ko anga kan tih tur a ni ta. Amaherawh chu khami zan rei tawhah ih tu ber nge seizure list kan pek tur pawh kha ka chiang lo a ni. Way bilah Mami store a nia, kuhva phurtu te khanin Pu Zonunsanga ta an ti a. Chuan a tukah Hruaitluangi khanin ka kuhva a ti leh bawk sia. Chutah chuanin a neitu pathum kha an awm tak vang khanin ih danina a duh ang thlap thlap seizure memo han pek na tur taka pawh kha kan hre ta lova he thil hi a confusing ang reng a, ih amaherawh chu Hruaitluangi ta kha a lo ni ni ange ka hre lo FIR theih lut tu kha a ni ta a, ih eng nge ni zan a zan a zanah ih foreign a foreign atanga lo kal a nih leh nih loh proof turin hun pawh kan nei lo hrim hrim a, khang te chu laboratory te pawh a ngai dawn a, engpawh ni se ih Enge dan ang taka thil tih kan duh a, tha tak kan duh a. Tin, sumdawng te hi kan hua a ni hran lo va, hemi issue ah hianin rorel lai mnf ministry hi ka do dal reng reng lo. Dan lo a thil tih a nihna kha magistrate angin, district magistrate ka nih angin ka enquire a, ka ti a, ka hmuhfiah a ngai a ni mai a. Hemi chungchangah hianin a sumdawng tam tak te pawh kha a mimalin tumah huat ka nei hran lo. Hemi zawngah chuan district magistrate ka nih anga ka duty ka perform na turah Thusawi a tam a, contraband a tel thin i silai, gold nge khatiang te, meth kani a tel e tih te a awm a, khang kha han fiah deuh te kan duh ve bawk a, tin i kan sawi angin a neitu dik tak kha i kan hre hlei thei lo a ni he kuhva manah hian chu chu ka sawi theih ni mai. Khami zan khanin i kan beisei dan tak chuanin i check ve reng reng teng u contrabands kar te lo awm em kan ti a, pangan tlan bo phei kha chuanin ka rinhlelhna a zual a ni, pali phei kha chu I check chiang teh u kan ti kha a ni ta. Amaherawh chu keini kan lo hah ve nen tin vengtute kan lo nei lo va. Tin hemi chungchangah hianin i law enforcement pathum kan nei a, hengte support hi ka beisei angin i ka nei thei lo bawk si a. I chumi avang chuanin enge keima kutah thil kha kan ti ta rawp rawp a. Inchhirna emaw ka thil tihah khanin tih dik lohna neiin ka inhre lo va. Thu dik tak, thil dik tak a lo lan chhuah theihna tura Pathianin hun remchang A rawn ruat a ka ngai mai keimah chu. Thawhhona tha lo ni lovin i kuhva bikah hianin i an sawi ta ila custom item a ni a, custom item a nih chuan kan seize anga customs ah kan pe mai tur a ni ta a ni. I entir nan fertilizers te chu fertilizers control act hnuaiah kan try thei ta a ni DM in. Tin, chutiangin NDNPS te pawh police in an prosecute thei zel ta a ni. Kuhva bikah hian custom items a nih vang hian seize a ih customs a hlan hi a ni ta a ni ta mai thin ta. Hei hi customs ho in ih space kan nei love tiin an lo la duh thin lo ta a. Tin, Assam Rifles hianin border a lo lut tur lai hi kan check tur a ni a, heti lai motor a maw Champhai chhunga awm hi kan tih tur a ni love an tih vek si vang hianin ih tu tih tur tak nge tih pawh hi ih sorkar ah pawh hian meeting hemi law enforcement pathum customs Assam Rifles leh Police leh i DC te pawh hi meeting ila thu same page ti mai teh ang thukhat vua kan kal theihna tur te pawh hi la rawt ka tum nghe nghe a kei kan kut hi hemi chungchangah hianin kan sil deuh vek a ni chutin an duty an ti tha lo tihna lampang ni lovin ih hemi ah hemi chungchang bikah hian Kut kan sil tlang deuh vek a, keimah chuan han min han puibawm tur ang khanin kut an sil vek si ah chuan ka ti lui thei chiah lo deuh a ni. Kuva smuggling chungchang hi kum khat thak ka lo zir chiang a, article pawh part four thleng ta ziak a. Kumin October, November vel khan khawthlanga kuva chingtute a nghawng tih kha a lo thang ta a, an mang an thu te. Mizoram mipui pawh i kan tho suau in ka hria. Amah kha chuan keimah khan ka au ngar ngar a, tuman min ngaihsak pui lo, min hnial, mi thenkhatin sum hmuh nan an hmang a, tha lawm an a tih ang zawng khan. Mahse khawthlang kuhva chingtute a nghawng tih kan hriat khan Mizoram mipui leh a bikin i ziakmi leh chanchinbu mite hi an tho suau in ka hria a, WhatsApp group ti tih velah pawh. Tichuan ka zuk kal a, an harsatna kha khawtin hachhek bial kuhva ching tamna khuaah khan ka zuk kal ta a, i. Association maw? Hachhek bial kuhva chingtu Association te khaw hrang hrang Association te nen kan inkawm a, he khawchhak kuhva smuggling na tih chhiatna kha a ril lutuk a, Hachhek bial khu an ku an kuhva thar kum tawp a, cheng chuti zat an lei tih an rawn vawrh hian Mizoram hian kut kan lo venpui thin a ni. Chuvangin i keipawn ka thin a rimpui a, anni khan khawchhak kuhva helai Assam in a vaireng te lam an dan khan khawthlang lamah an rek a, I godown te lian pui pui a awm a, an khang te kha ka zuk en vek a, i kha kan ram economy inngahna tur tunah pawh a ni tawh, an awm thei lutuk, an thawh rim rah kuhva rah avangin chu chu kawng te min zawh pui la, press conference te min neih pui la an ti a, e kawng zawh ringawt te hi kei ka duh zawng a ni lo a, total ban huaihawt te hi CM ka lo hmu ang a, memorandum in emaw hma a lak loh chuan kan in duh angin ka pui ang che u ka ti a, chuvanga theih lut ber chu ka ni a, hma chuan ka ziak ka ziak a, a enge a dik loh zia i 100% smuggling a nih zia te nasa takin ka ziak a, engkim moral a mihring nun education, agriculture, real estate a nghawng te ka ziak nasa lutuk i khatiang kha CM hnen thlen kha ka tum chuang lo, mahse kan ram kut hnathawktu te nghawng takah khan leh anmahnin kawng zawh Mamit khawpuia maw an district headquarters ah maw Aizawl ah maw min ngen tak avang khan I i zawh lo phawt ang u CM ka hmu phawt ang ka ti ka tih vanga theh lut ka ni. 100% smuggling a ni. Custom officer te hnenah te ka zir a, nasa takin a a chip chiar chuanin sawisel a ni lo. Helai CM memorandum ah pawh hianin i za za smuggling a nih dan ka ziak a. I khemi khawvel insumdawn tawnna, Asia ram insumdawn tawnna hrang hrang awmah te hemi GST dan hmanna ah te, country of origin chungchang ah te za a za khan smuggling a ni tawp mai a ni. Tin, ih khatia ang custom act ti mai ang maw? Khatia ang zawng zawng kha ka chhut khawm a, heta han chip chiar in ka ziak a, ih dan anga lak luh thei a ni lo. Dan anga lak luh tur chuan duty chawi tur kha truck ke ruk nei an tih nine ton maw ton kawpur zawh ah khan nuaih 16 7 sangriat 320 chawi a ngai. Chuvangin Dan lo ang khan an la lut ta a ni. Dan ang khan lak luh thei a ni lo tawp mai a ni. GST pawh lak thei a ni lo. Kan ram thar a ni lo a. I country of origin certificate hi Burma, Burma khian kuhva a thar lo a. I thar vel pawn tlem tlem a thar ang. Burma in a pek tal a ngai a. Thar lo na nana chu pe ta se Asian insum dawn tawnna pawl khatiang khan a remti dawn lo. Chuvangin 100% hi smuggling a ni tawp mai a ni kuhva hi. Tin, contraband, contraband chungchang te an sawi a. Kuhva kar a ral thuam a maw, ruihhlo a maw, a goal a maw, thun kha contraband la kuhva pawh i contraband a ni a tih ang kha ka zir chhuah a nih chu. Hria, hria tih leh finfiahna ka nei tih hi a dang a, kan hriat pawh finfiahna kan neih lem loh hi a awm a ni. I khawlai titi te kan tia, mi sawi, mi sawi chhawn, mi sawi sual ka hriat sual tih aia u hian i Inrawlh hian awm a ni. An awmzia chu police ho reng reng khianin an man tha duh lo kuhva hi maw? Engati nge an man loh? India danpui hnuaiah he kuhva man hi an mawhphurhna a ni. An mawhphurhna an ko a innghat tlat a ni police te hian. A tih ral theihna dan an neih loh pawhin custom an pe ang. Chutiang chu a ni a, tin tun dinhmunah phei chuan a police lal tak te hianin lo man suh u. Kuhva kha tih hi a awm nia hriatna hi lian tak kan nei a, amaherawhchu documentary proof kan han tih ang chiah hi chu kan nei chuang lo. Chu chu a smuggler a sumdawng te tih tia pawh hian an intih theihna hi a nasa lutuk a. Mahni CM ka hmuh pawhin i dik chat chat infihlim lo a ni. Cabinet nang leh i cabinet te hi infihlim a nih pawn in PS te in PA te in police lal te hi an fihlim lo a ni ka ti tawp a pawm. A thlalak a PS PA PS motor a kuhva phur accident ngaihven a kal a name plate maw an designation tar a tih vuah thlalak te pawh kan nei a maw khati ang te te khan Ani maw? Kan hre tam khawp mai. Ani tak chu. Awmzia chu he thilai hianin ril takin tuna kan sorkar hotu lian hi chu an tel lo palh thei an lo tel te pawh a ni thei a. In ngaihdanah chuan thuk tak hian sorkar hnathawk lian thenkhat hi chu an inphum ru tih hi chu Ni e, Cabinet, Cabinet Minister te an inrawlh kher lo ang, mahse an hming hmang khan an PA an PS te hi chu an inrawlh niin kan hria a ni. Huai takin chu chu. A ni tak chu. Mla an awm em? Awm. Tun tlai te hian mla hming a ri lian khawp mai, khawthlang lam go down lian nei vai nen an thawk dun a, FIR theh lut tu, Champhai DC laka FIR theh lut tu pawh kha an hmanrua mai a ni tih te titi ah chuan kan hria. I va finfiah turin tunah hian la zirchianna hman pawh la awm lo a maw? Kan la finfiah zel ang. Ka memorandum ah hian ka ziak kim khawp a, i Champhai district chu a pui ber a lo ni ta, sumdawnna hmunpui engkim a lo ni ta, hetah kan ramri hi thui em em a, Lawngtlai Saiha lamah te lut ve ni pawn a tam lo a, i hei keima a tira ka vei ber chu environment a nghawng kha a ni ta a ni. Nikum khan project pakhat Champhai district Khawriat ah kan nei a, kan Covid a ziam deuh khan kan cham tluk tluk mai a, a kuhva phur ho in kawng ruk an lai, khaw tin tiau kam maw ramri kam pawh turin tih kha nasa tak khan ka en ta, kan zin pah te a hrana cham pah te khan kha kha ka vei ber zawk a nia, mahse kha khami khami atang khan mihring nun a nghawng te a bikin real estate a the sumdawnna hlawk turu lutuk khan in hmun lo ram to chak lutuk te, dawr luah man to chak lutuk te kha mipui an rum a ni Champhai. Mipui kha i tun hnu phei chuan tunah phei chuan Vaireng te thlengin Aizawl khawpui Falkland te saw an inkhuarna hmun kuva smuggler ho hmun leina hmun a nia tih te kan va chhui a. I tun kuma nikum a nuaihsawm man kha kuminah chuan nuaihsawm nga ka tih ang khan i real estate kha a nghawng a ni. Tin Champhai khawpui bikah chuan zirna a nghawng hi pawi kan ti e ka ti em em a. Zirna an tla hniam nasa a, zirna khatia harsa taka thawhrimna nena zir tang tang a, ram tan leh anmahni tana rotling insiam ai chuan reilo te a hausak thut duhna khan thalai leh naupangte rilruah i a intuh a, kha kha a pawi a. Tin, agriculture lane a nghawng te hi Champhai zawl hmun mawi lutuk, Mizoramin hmun mawi a a a tlang maw? I favang buh hrin lai te a hmin lai te khatiang anga kan ngainat i khang te kha go down kuva chek khawlna go down sakna khan hmang a. Tin, tiau Zokhawthar ah pawh lei leh tam tak a awm a, tam tak kha kuhva chhek nan a engemaw tha lah phei chuan zawl zawng zawng ah khan kuhva khan chhek ringawt mai a, ka ti ang agriculture lane a nghawng te chu environment maw ih moral kha a la a la chhe ber zawk a ni, hausak thut duhna kha ih he thil hi ih thil thil chhia nge dan phal thil nge phal loh thil tih pawh a dik a dawk thlu lo chuan a hlawh thlu loin a hlawk kha kan um hum hum thin si a, hum hum han tih chuan kuhva trade, kuhva sumdawnna, kuhva smuggling a inhnamhnawih hi Mizoram mipui za pakhat pawh kan tling lo a, an tlem lutuk. Mahse chu chuan tangka sum a tam vang khan mihring nun kha a ei chhe ta tih hi khawvel thu dik inṭawm a ni ti tawp mai ang. Kan hriat danah chuanin kan titi ah chuan open smuggling, sorkar hriatpui smuggling tih te hi mi titi duh dan a ni ta. Cartel zawng chuan tuna FIR theh lut tu hi kei chu ka sawi mai zel a, ka ti dik lawn pawhin min rawn FIR khum mai se. Khawthlang lama go down lui mawi vel a lian pui pui nei tu khu Sairang a mi a pa vai a nu Mizo leh mla pakhat leh FIR theh lut tu te kha cartel khat an ni tih ang khan khatiang khan kan hria kan hria a amaherawhchu sawi vek rem lo kha a awm a tuna FIR theh lut tu chu thil thleng a nia issue a nia sawi mai pawh kha pawi lo a mi zawng zawngin an hria a khatiang khanin tin vai Burma vai leh India vai inkarah khan Mizo ho kha an awm ta a ni ih facility lo facilitate tu kha ih chuan a phur pawl khan awm leh a ih tin cartel dang dang ih sawi danah phei chuan CM family te pawh an tel tih khan kha chu ka hre chiah lo ti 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 tuna cartel khat kan hriat chu tuna ih Kelkang daia kang ta kha kha cartel khat pakhat niin kan hria. Kelkang dai thil thleng hnuah chuan Chief Minister chu ka la hmu lo a, he thil thleng hi Zoram mipui hianin thil kan tak tak kha kan hriatna niin ka hria a, ih thil tha a thlen dawn hi chuan harsatna, tuarna te pawh hi awm ngaiin ka hria a. Tin, District Champhai District District Bawrhsap te hi Law and Order thilah District Magistrate an ni a. Kuhva smuggling chungchangah phei chuan an mawhphurhna hi a sang em em a. Ministry Home Affairs khan 2019 khan Manipur leh Mizoram Chief Secretary te na takin lehkha a thawn a, kuhva smuggling leh hei thinghnawtsa maw ka tih ang dang turin a ti a ni. Chu chu Chief Secretary chuan Border Bawrhsap, District Bawrhsap kha chu a endorse ngei ngei ang a, a hum ngeiin ka ring Champhai District Bawrhsap hian. Chu Ministry lehkha hmang chuan kuhva smuggling dang turin thuneihna ka nei a ni, mawhphurhna ka nei a ni tih kha a ngaihdan a niang, a ngaihtuahna a niang. A thawh hman atanga a khapna lehkha tlang zarh atangin kan hria a, a bei dang turin a bei nasa tih kan hria. Amaherawhchu chu Police khan an kut an sil ta a ni. He kuhva tawlhah hian inhnamhnawihna kan nei lo. Te an rawn tia tun hnai han kha kha thil zah thlak tawp a ni tih hi ka sawi nawn leh duh a. Indian danpui hnuaiah kha kha an obligation a ni. Lo dan hi, lo man hi maw? Chuvangin Assam Rifle emaw Mizoram Police ah emaw kha a thawhpui thei lo. An Thawhpui ve thei lo a nih chu Assam Rifle leh Police khan a lan danah chuan. Chuvangin District Magistrate a nihna ang leh Ministry Home Affairs lehkha Chief Secretary ten nang hmasa takin hma lo la rawh, lo tang rawh an tih an tih kha tangkawpin a thuneihna hmangin kha thil kha a man a, an lo hal ta a, tunge hal phei chu kei chuan ka hre lo. A video pawh hi ka la en lo, ka hman lo bawk a. Umm heta Mizo mipui kan rawn harh ta huk ni hian ka hria a. Kei phei chu Champhai Bawrhsap nen hian i kum 15 lai kan in thian tha tawh ang. ATI a Joint Director a nih laiin Resource Person ka ni thin atanga in inhre tha viau kan nia, tui zawng te in ang a. Mipui hianin mipui tam tak tawng lang ngam lo te hianin Pi Maria kha Champhai DC kha kan support a nia tih hi ka dawng seng lo, ka chhang seng lo a ni. Chuvangin Ka thin urna karah hian lawmna pawh ka nei a, Mizo mipui 190 hian thil tha lo hi kan lo duh lo a ni. Tin, nimin a lo thleng a, Champhai khawpui kei pawhin ka hauh, thamna khawpui tia ka hauh, article hmanga ka hauh khan pawl hrang hrang, MZP, Champhai hmangaihtu, NGO Coordination, YSAP Headquarters, yma thu chu an rawn siam a. Kha Kelkangdai incident hi he thil dik lo, 100% smuggling ka tih do tur hian kan tangrual, kan tanrual phah niin ka hria. I dik chuan kei pawn kum kum khat chuang ka ziak tawh. Mi hi ka au ei zo lo a ni. CM ka au ei dawn a maw ka tia min lo full respect min lo pek a ngai a naktukah emergency ka ko ang nikua a PS te hnenah ka theh lut a i ka duh tawk mai a mahse inkawm ang tih a ni a kan inkawm a thuk tak kan sawi a tukah emergency meeting an nei a kan lawm em em rual khan a rawn tlang leh ta pur pur sia khatih lai kha rakel kang lai thil thleng khan Mizo mipui muthlu a bikin Champhai District muthlu hi a kai harin ka hria. I khalaia thuneitu ngeiin a thuneihna hmang leh Ministry order hmanga hma an lakna kha thil tha tak niin ka hria. Dan pakhat a awm a maw? Cofeposa Act 1974 a ni a, hei hi Central Act a nih angin State khan a hmang ve thei a ni, a pawm ve thei a ni. A tha em em e, CM hnenah pawh khan ka sawi a, i khumi Pakistan leh Afghanistan ramri hnai awm J&K leh Punjab te pawh khuan an hmang a, a awlsam nek Em em chu i a kha kha dan kengkawhtu tur chu Mizoram Police te an ni leh mai a, District Bawrhsap te maw? Tichuanin a enkawl tur bik khan Secretary level kha a tawk a ni. An duh leh pensioner pawh an ruat ang a, MJS retire, MCS, IAS retire pawh an ruat ang. Khami kaihhruaina hnuaiah khan i smuggling kha state thuneihna khan an ti ral ve thei dawn a ni. Tunah chuan han man thin mahse Tun dinhmunah chuan custom hotute ka kawmna pawh a volume lian lutuk hi tih ngaihna an hre lo ve pakhat a, a go down pawn a daih seng lo a, court in a tih fel hmain engtin nge kan tih ral ang maw i tih te tin border a thui bawk si a, i custom act ringawt hi chuan min chhan zo lo a ni a, chuvangin Cope Cofeposa act hi i state sorkar hianin an hman ka beisei khawp mai CM bulah pawh ka sawi.